ole hi tuna kan hmuh lai mek hi tap chhak ani a tunah khianin khi ketli ah thingpui a in chhuang mek a tihian chhak ami khi rap ani a rapah khian tikhian khi thing an ha thin a hi hmanlai kan pi leh pu te inah kha chuan in tinah khan a awm vek zela ei rong pawl nan ten an hmang thin ani tun hnuai chuanin hmuh tur hi vang ta em em a thing tlang lamah te hei ram lamah te hianin hmuh tur hi la awm zeuh zeu a a lung len thlak thin khawp mai tiang te hi thingpui sen hang han chuan a tlam nam thlak a han in vang vang te hi chawl hal a chhawk em em a hahdam vawng vawng thin ani khi a chhakah khianin rapah thing a in ha a rap chungah thil ka dah an tih te khian khi mi rap ki ani a lo hre lo tek an awm takin kan sawi fiah lawk ani e